chibai levek ole he video chuanin mirin na hlo dan kan soyang mirin tlak ni dan te pon yang chu rin lo ni hi a hriam em em a aril runa thlak ani intong ve to in karenga kan ni lo na dewa rin lo te emo rin hlel te kan to hi chuan min rin da na wa om sak mai te pokha chakom thina rin na hi hlo chhuwa chi ani a chunga ta na tangkai tur te chu kan soi don ani video dang ka siam te enjeli du chuan lo subscribe vela pakhatna mirin ni kan du chuanin mi bum lo mai tur dot soi lawa rin om mai tur ani achiang renga hei chu iwa bum emo dot ishil te rin na I hlo mai ba ka khan khang mi te khan thian le mel hriat te chung te an nei do a tunla ya pheichon group a te thil kanin share zung thin ani khang khan thian te an lo nei vele chhonga tikhan ring lo tu kha kan nga em to mai don ani mi pakhat lek chunga kan rin om lo wang khan apoi thui thei em a mi tam tak khan min rin lo pha the ni chuwangin rin kan du chuan rin om mai tur ani chu panhina chuan poimo deuh chu first impression an ti mi voi khatna a min hmu dan emo min hriat dan kan valan chhuah dan hi apoimo em a min hmu le hriat masak ber na a ming hliau na kan nei nga le mot ani chuanin min ring mo tor thin ani chutiangin keini pon midang te kan hriat masak ber dan hi so na har kan ti em vek ani hei wang tak hian mi chanchin chelam hre chiang lovin a hre lo tu bola soi hi ti lo tur ani a kumkhwa in an lo in rin lo pha the ani kan tong kam wang khan kan mi hnim hnai ngai lo po mi in achuti khati ania o tia min shil chuan wa hre chiang lo mai ila min shil tu min shil dan mu khan kan hmureng to mai thin ani chuwangin hriat ngai lo le mi thar hne na kan lan dan masaber first impression kha film khurila min hriat reng dan tur ani to a lemwa chan kher kha angai lawa rin ni kan du chuan rin tlak tak khan wa langila ming zuk lawila ti chuan rin na kha kan hlo ve le don bokani pathumna chuan a hun le hmun thlolawa noi reng hi ti lo tur ani wang reng mai ang chi kha hun lo po nui reng emoji nui lai da tuar reng mai ang kha fiam thu hun shelawa thu tak pai mi alo te hi mirin tlak tak an ni hi arin om than lawa an lo rin tlak ani po in enge mothil serious dewa po an thu soya khan in nga kha a har thin ani apot ve mai niang tina ril ru kha kan putlat to a wan hun le thu tak hun hi hria tur ani a mi in thu tak an soi chuan lo uang reng lawila lo in sum ve ila noi hun te po kha om em a thu tak huna chuan thu tak mai tur ani chu palina a chuan pathumna ang deuh bok khan thil hre chiang lawa soi le pos she masatu ni chak wanga soi dar zung mi ni lo tur ani thu dik le rin tlak hriat chian chau ni se ani thu soi hi chu arin tlakang an ti thei tur khan tong puat lawila tong tamlu tek te po hi rin na hlo theina te ani vele tlata atul chin che soi te hi chu an rin tlak mel bik riawani chuwangin kan hriat chian lo hi chu soi lo mai ela kan hriat chian huna khan kan soi chhong le mai don ani pangana chuan mi rel lo tur ani mi rel hi hlok na a om lo satlia ani lawa mi in min rin na kan ti che the ani an hriat le phei chuan min ring non to kher don lawa iwa rel na po khan arin lo pha thei tho che ni kan bula mi rel te hian nunglama min rel ve du tlang puya chuwangin mi rel sha te hi rin mi alo tur ani a keini pon shat lawila mi rin ni kha kan hlo le mai don tina ni chu parukna chuanin mi thuru ke mo soi chhong lo tura min du emo soi chhon chi lo ni kan hriat ang hi chu midang te shil lo tur ani an hriat le khan an rin na kha kan hlo kum khwa to anga
trong thei ni te pawh kha kan hlo dawn ani tuman thil an hrilh ngam lawang che ente soichuak to mi alo lamo tia bul tan angai ani chuan soilo lo lo atana thazok thil hi alo ni fo thin ani baka poin masa kan soi to angin iwa shila te pawh khan an ring theilo chenga mi chunga iti chu an chunga iti ve tho kha an ring dawn ani arukin min hlau them thu manga tuman engma kha min shilin min share ngam dawn lo ani chuwangin mi in min ring ngam se kan ti chuan mi thuruk te soichong lo tura min du le soichon chi lo shim nia kan shet kha chu soichon lo mai tur ani pasarina chuan mi thil kan ho pu ke mo ba te kan nei chuan rin taka chet tur ani dor ba te ponianga ngai sak tur ani a then dor te banga lutuk te ini chuan chelo de doin voksa te kha khai ho nul lawla ba in ngai sak lo phei chuan in batna te tan khan in ngei thin ani ilarem chan lo chuan ngoi topin pumpel top lawla ingai san top khan ingei tel jok thin ani tiam china irem lo chuan thupa choi nge kha iba ti in she top la apor zo ka tang zoma te hianom thina mahuna mang an hunila nei le anga anrin to lo che kha chuan apoi thui jok ton ani chuwangin ba te puk te ho te inei chuan rin takin tiam chin le amoi chin ni alanga khan rule te mo pelet mai ro chu chuan irin le rin lo kha thui takin ashila pariana chuan mo phurna hlen kan ma a mo phurna thataka kan ti thei to ka kan hlen hian mirin tlak kan ni dinani mani ti tur ve po tlan chiat san zel hi mirin tlaka kan hmungai lo ani kan kawatla kan aya chungte kan chunga rorel tu ten kan ti thei tok le chanvo min pek hi thei tok cho a hlen cho hi tumila chu kan bat po ania ti chuan mi in kan chunga khan rin na kha an ngat ngam don ani kan tlan chiat san zel chuan mirin kan hlo thei lawang pakwana le som na hi bonus ni se pakwana chuan mirin na iti chiat sak to inrin tir le dan chu langtlang ro ti hi ni nupa ate ngai zonga le chungkwa po in thup tri tre reng chuan rin na hlo le kha hara hei ka phone hi ita angche in idu hun na ichekin I hong thei ti in phalna te po kha I pe theya ama a I lorin lo san to hne na rin na hlo le idu chuan chumi khami a ka kal don ka ti chuan idu le I lo wa zo chiang theyang ka kal ngei ti fin fianan ka thin rim lawang ti in phalna te po khai pe the ni min en thlatur khan phalna kha pek thlap mai tur ani a en thlak tlakin bok la kholola chutiang irin chhau zela en thlak idol chuan tharei lo te a chuan an ring le mai don che ni atira khan min ring lo dei ka fel to chungpon ti vel lola rin tlak lawa masa ini a vui thei ni lawa rin na hi a hlo chuang nge angai kan ti to kha a to ber somna chuanin he chu a sustain che lo mai theya chik thadeu pakhat chu in sia thuk lutuk ma pon ilakarin na an nei idu chuan mamo lem lo mala poisa tamwak lawe mo thil enge mo ho emo puk khadil tala mang chuang lo la imamo lo chuan hun tiama han pele chat tala chu chuan arin na chekha aso nge theidon ani ale peka a aya tamdeu zok puk idila ni le pon ama a hun taka ilo rul let to na khan puk tir che angam tir pha sot don ani he hi tactic thave lu to kani a nang pon rule chat tu che chu puk tir po I har sat wak lawang khatiang chia kha ni a mi an thu tiama ding he chu kan ring thin chu tiang in ke ni pon kan thu tiama ding he thini la kan thu tiam kan bo pel don chuan thu pa choi mai tur ani mi in an rin na che ti chiat sak lo la a chia siam that a in
a thasa chom nun hi a ol sam zawka mi in voi khat min rin to lo chuan rin non hi kan har to thin ani ol heng te hi midang te rin na hlo dan point sang sang te chu ni a lok nain lo ne nge ka be se ya le peka kan hmule tho donia